Hello, ole, thir tu te. Ka channel la lo lom le vek chewa voina chuanin Saron shape kan lo siam le dona voin hi August ni kumsang ni som ni panga ani a kan Saron te entin nge kan en kolanga tuna August thla kan lo chuang kai to a kum top lampang kan lo nai roi to a Saron par hun te kan lo thleng chho le dona entin nge kan Saron te kan en kolanga ti kha Saron ngai na tu te thinlonga zo na om sep sepin karinga chuwang chuan voin hi hun tha te hun thol te kalo nei ve bok nen intan video koron da don ni chuan voina chuan kan soi tura chuan hei Saron in ma kor hunga hei hi for chungin shape ka siam lawa azik te takte te ka sik troi ti lawa chuanin ti hian ka da topa report po ka report lem lawa tuna om na pot hi pot in chi som pahni ani a chuan voina hianin a shape ama shape sak chhong bial nga a ka siam kha hei in hmang son in thiam thei to lo mai the tun asa chuan a design om dan khamo chan chu in sifur to ta kha kan siam thadon ni tuna hian Saron shape mumal dewa siam hun chho lai takani a aron par ma taksi enkawl chho hun lai ni a aron par ma taka khan a shape kan duang a shape khan kan siam kan kat kwal le anga Saron kung pui chang to te kha a then chong ni tan kan siam a then kong chong thum ten a then hei ka in ma karon da hi bial nga ni a hei po hi ani na turang khan karon siam chhole don ni furlai kha chuan ka thian ka om tir to pa ka tau tir temela ka sik troi me ta a tiang khan ka da top ta chuanin voina chuan August ni hi te lo thleng to a chuan kan soi pa anga kan che pa pon kan soi zelanga lei tha kha tuna August ni to ma se kala pedon lawa August thatop la mani kha kan pek thin kha tuna hian hei voina pa han chuma jing se em ro ala sur tam em boka July te kha chu kan chat ang khanin nge vokniak zon thla ni a ro tui tam lai takani a August Saron in her chawa ro tuite nge anlet tur ang khan mo tikhan ro aron tam le shet shetanga chuan ni te poron sa chho zo to ang khata tak khan kan Saron kung akung puite meng au khang ho te po kha design a shape siam du tan chuan a huna report du tan po a hun reng ani ti kha karon soi anga chuan ka thil soi hi lo ngai thla thin ula video anga karon da ani lo puin ka thu soi hi chan chu zo na ngai hi tam thin hi vo in chu ai nge katar thar ka neya chu karon mangdo na falcon katar hi ka du em a ka man tamber po ni a chuan he tuna po hianin he falcon katar thar kha kaleya chuan tihan karon mu don chawani he asiam the em a Flipkart vela khanin zaruk le tle min oma chuan a chak thani chamo ma hi chuwang chuanin heng falcon ho hi ki chuan ka fak em a ka katar man to a chuanin ka du ber te zinga mi ni chuan handle anwam boka alian bur lo mo chuan he in mo ang hian a ombur me ne karon kat tur hi Saron hi mo ti hi chuanin bial ngai na bial ni ti point lawang chuan hi him te atona se em kan Saron pota te in mo ang hianin ti khan kan han thian chhonga tuna hi chuanin lei thapek ala hun lo dewa keima tan chuan midang in penge pelo chu ka shelo keima chuan lei tha kala pedon lawa August thatop lampanga khan ni som panga hulama khan ka pedon ni chumo chungte po chu karon da zel nga tuna tak chuan kan Saron te ani na ang asep pangai anga siam chho hun ani a chuan avai pon vek le khata ka siam theidon lawa a chop den den ti han ka siam chho zel don ni chuan he tuna po hianin bial nga kha bial nga ani na ang tak khan kon siam le dona in lo ena ti han kan kat pa ni ta akung pui te po ti mela kata tul chuan ti han kan han chima forget me not kat ang hian ni me hi po hi mo ti khan kan han kat kwala abial kha ni na tur ang tak khan lo chor le ma se zik te ron chwa le ma se khamin mil khan kan sik zelanga chuan zo na om le chuanin Saron zik hi asi ala hunem ti kha zo na oma keima chuan a hun ren ani ti kha ka chan na che unita se tuna hianin ke po hetian azik te tiang hi morte a han ka sika ka sik troi zela tiang khan ka siam ve me ka Saron te mo hetian he poi bial khat ka khan chepa a bial ni na kha in sida ufur to a khang haute po kha hian ka han chep le don ni nei mong hianin ani ang tur khan kan hron chep chuak dona chan chu ein sive fur thin na fura hian an thanga
anh si a azik sei te chu kan sik troya ma sengin akung tak tak kha kan chep ngai lawa chuan a then chu han che zeu chang te po om lo thei lawa kha ti khan alo in si lo ta ni ti nai deuh hlek dan hi om lo deuh hleka han zoom chinang a chuan ti hianin pot lian nei lang chuanin 14 inch ati 100 pot hloila ka du reu me ma sengin leilak sa ka nei lowangin ka report don hri lawa ti hian a shape hi ka du dan takin kan siam le a chor thui deuh te ka han kat kuala hnim hi an to ve du em a saron pota te hian tunai chu ka hritlang deuh hleka ka hrok te thipa ka o te chhang dewa min lo hre thiam don nya ka o te ngai thla ka hrom deuh mai theini chuan ti khanin a bial thuma kan chhuah le ta a bial lina ka tuna ka khoi le don meka chuan a top bera bial nga na chung beri kan khoyanga a chhong anga ka han sei lem lo na chan chu a chhong lem lawa a bial thang thanga ka siam ani wang hian mo ti han bial nga ka ti top me a bial nga in ka siama chu he saron kung he puk em me a bial mu pom aya atlema han art ve khamo hei saron shape siam te po hei art chi khata ni ve a thil lem siam na ang kha ni ve mo ti han a shape te kan tikwal ve ni he in ang thum lo deuh te a han ti ve te kha nuam ve a magenta ni a hi tuna design koron siam me khem magenta kha ni a na rang lo chi magenta hi an kung hi abuk moi du em a chuan an par po a bit moi du a chuan a shape po hi siam nuam ve me a saron jinga chuan saron tlo pol takanin ka sha saron par du tak te jinga mi ani ka ti boka an par hian a moi ver em boka a se hlinga nga lu tu khamo a ling chune ro chuan na viau thin mai ni an kom vun me a ling ho hi khoi ero chu nuam viau lawa ma ro chu an shape an design hi siam nuam viau me ti da kan soi pa me nge chuanin tuna hian fur hi ron re chho ve don to a bar thla kan hnai to a ogasa chuan lei tha kan petananga kan pot te kan ti fainga report du in lo report mo panga chuan azik sik du po in tuna po ala si thei reng ani ti kha kan soya bial khat bial ni bial thum chuan ti khan in hre thiam to a design po ron lang tariang in ka sha chuan he ta han bial li na kha oma a chung ber hi bial nga na kan tia ti khan kha bial sang te khan ron lang thla ta ni chuan a par hun ma aron che ni chuan kan chep le ze langa chuan a par dona chuan kan zwa tonga tiang khan kan enkawl le don ni chuan he ti hian aron hei chu tlemin ankle fal deuh oma bak chu alarwal mer rewa chuwang chuan ka kat lutuk don lawa ni tiang khanin kan siam kwal don ni saron shape siam te po hi ris ve nok ulama then chu supporter mamo tam deuh tan amanga then chu mamo lem lawa an ma ni shape anga rol khaya han kat mei te khanya nga chuan leitha kha enge then khat chuanin akung no te khanin rx te no manga in lo ti thia chawang chuan rx chu akung changa lo chuan lo mang du hri su report nan phei chuan ka ti ha ka soi vek to khamo wo in chu saron design shape siam kan zir ho le a chuan august thani a leitha kan pe don nge don lo zo na kha la pe hri du su tu na rwala tam lu to ka chuan dole august thla top lama ni som panga no lama an pe ho le don nya te kan soi pa ni chu chuan ti hianin tlema kal fal ho deuh kha karot hniama chuan tlema langjum bial dewa ka du wang khanin a hnoi lama tang khan kan la slope chawa hei samkat ang type design te ni mei chumo tiang khan kan siam ve nok zel mai ni kan saron shape te kha chuan a parun hun chho le dona lim om le don le me saron par kan in mu le luinga on par le chu langa chuwang chuain tuna tang chuan a shape te khala uluk chho tan ula a kung pui kat tangai po in kata poi chho poi lo chho tan to ni chuma chuan wa ti chu la su renga la sur du em a sengin tian kain kat ta bor ta ni chuan report na nei chuan report bokanga leitha khan chuan mani khan saron na ker enkawl dan ha karon suya nim powder hi acha em ani tuna te po hianin nuim powder nei kha chuan
in Saron na kireveng tu tan kha anin lo pe mol mol ma ula poi lo ke po ka Saron na kir thang du ho chu nim powder ka petana kha kha ro in lo na nga achak na kha jong nen lo enga chuan apar tur in siam chho hun chung nen tiang khan nim powder in nei kha chuan lo peru poimia lo nia chuan tikhan ka du thu sam chuan ka han siam zo ta a nai deuh a han kan han enanga he in hre thiamem a enkawl institute zong zong kha ka kat vek ta a na pa ero chu alangai chuang lawa ti hianin a shape ama design tur ang kha aron chuak ta a tikhan aron chuak a hre thiamem chuan tuna chuan Saron bial nga kha lo lang bial nga le ta a hma in zom fur angal om khamo chu tiang vel chu lo ni ta ni chuan ka channel te min lo en sak zela Saron lo deuh te thil rang te ron da kwal ve thina min lo ngai hlut sak tu te zong zong chuka tharin lom thu ka soya ka giveaway pon kha la mulawin om chu maya khongai takin kha po kha lo en ula lo man dong tu te kha ni ron connect lo chuan ron contact lo chuan ka shrevek lo chawa in number ka hret lo wangin chawang chuan he July thla zo to a ngai thiam na thiam na in August ni som thleng hun kan pot sei lenga August ni som hnolama chuanin giveaway dong tu ten lo hma ula ain pek thei to long ti kha lo puang non le ni se giveaway dong tu te tam zokin in la hmulo ani ti kha kan soi non le nga eng muzat kan in transfer to a paisa po in lo man lon te kan in pe to a eng muzat in lo la soi lo ni ti kha kan soi non le nga chuan hun ka siam sak le hlek chu ni chu ti aron soidan tur po karon da vek kha video khan mo in lo en vek don na ka giveaway karon puan kha in zawa in bye bye le vek